na interview na pakata chuan mai che pathum te chuan chu na chu chan ngai be sein an interview hun chu an ngak thapa chu na chu an mamo in an du em vek chan ngai po chu an tum ru le eng tiang chin nge chu na chang tur chuan an beya tu berin nge chu na chu changta he video hi ngun takin lo thlir la diklo taka thil ti thin tele ti tum te hi atira chuan om angin langma se hlimna le hlo tlinna tlon tling an changai lo ti i the thayang nula pathum te chuan huneng emo chen an nga nu chuan an pathum chuan interview tura arwala kaulu anita a an mani interview tu tur ma chuan zam tak chuan an ding tlang taran mai nula masaber chu interview tu tur chuan a document chu adila nula po chuan rang tak chuan alo pe fat Mahse nula be se lo deuh chu atlengta interview tu turin folder an keu chi chuan lang thei kopin a mail chu alo danglam ngal thinrim tak chuan he thil hi enge omzia ti in nula chu amel tarun maile angai na shalo tak chuan nula chuan eng thil nge ni ta sar ti in alo zot thoya interview tu pa chuan document bung achan ve chu omking hian interview turin ilo kalamo ti azotin in zalo na topa angai awang chuan athin chu arim khop mai nula chuan mak ati kher mai le a foldera document ada lai khan chutingang chuan a umlo engkim felfai tak chuan ada ngei si angai na shalo tak chuan sar enge omzi kavan thiam lo ve uluk takada in film kur takin kaloking asin atira akatiang khan a ommi alo tia azamin shom atia azapo azak viwani ti chu a mela chuan a hriat khop mai chupa chuan ani chun ke main kapot thler ti na emni I document ania a shaber tur chunang ma ini alo tile a mei che pakhat asira loading ve reng chu anu izat mel rio mai engkim alo sharu ti na ani thayengem nula chuan kashami alo tak tak sar lo ti in a shom tilutuk ti ngai na shabok si lo chu a trap lo chau to interview tu pa chuan he thila hian I serious lova ti tak tak du na nei lo chunga I local hi izak lovem ni inzalo na satak ani baka midang hun I choral sakti siang che I document hi lala arang takin helai mun hi chu asanang che ti makin a document chu apelet ngal nula chuan kati palani sar lo ti in document chu ala a choero chok talo chuan zak takin chulaya chuan ala ding zoom renga interview tu pa chuan nula pani na hena chuan a document chu adil vele ta nula po chuan rang tak chuan alo pe fata anui var mai ama mi tan chuan be sei tur aum to lo ani ti chu ria in compete pui tur chu pakhat chau anei ta ti chu angai dan alo ni man Mahse angai dan ang chu alo ni bi khau lo interview tu pain a folder a keu chuan ani po chu a folder chu alo ruak ve tlat mai nula pani na po chu makti tak chuan ameng zau ta kok mai le abai se yang thil chu athleng bi khau lo mai chuta sa chuan interview tu pa po chu athin rim ta khop mai heng thil hi enge omzi ni ta invite hin tang rolin minon fiam em ni ati ta khur mai le nola pani na chuan lau thong tak chuan alu chu alo thing nok noka nilo sar enge omzi ka document chu ka da nge yasin alo timol mol chuti lai chuan nola pathum na chuan na chu achang nge to do na ngai chuan anui chu alo zaru na samai interview to pa chuan heta hin ida ngei ani si chuan enga tinge tu na om lo amai na thlok bo ti na em ni lo tila in na deal tu khang zo zai singa tanga nangni pathum final interview nei tura thlang chuk tu te hi tu tenge ti in alung chu a oilo tak zetani nula pani na chuan sar thudik takani ka soi ka document chu kaloking Ngailom ati lai chuan nula pathum na chu alo nui songa nula pakhat na ero chuan mak ati to hle ti chu a hriat mai nula pathum na hian engwanga nui de pot renge ani thil hriat ruk engmo ani mai lo mo nula pani na hena chuan chupa chuan lotol kiang ro atiram tamaka Mahse nula chuan sir khongai takin minute nga chi hun min pero dora athar ka printer le mayenge alo ti le chuan interview tu pa chuan atok atulove atok kati chuan atok ani mai alo ti le makse to na chuan nula pakhat chi achong ta pani te chu document fellow wanga interview thailo ani ta ka chuan na chu nula pathum na chuan achang don ngei chuan alangta interview tu pa chuan nula pathum na hena chuan nang I document iloking em nge anmani ang chi tho hi ini jok ti in nula chu amel run runa nula pathum na chuan
nilave sir an niang chu kan velo I hun ludzia ka riat pui chalom ka document chu kalau kinge tia pengalin abula ding te chu aper zau chu pa chun folder chu han Kevin document chu a check zunga chumi pa chuan ato pa chuan document check tur chu a veta alom nangni pani khan an hena tang hian zir tur in nei ani kha ti in document chu a check zela Mahse chu document chuan alung chu adum zan lo ti hriat tak chuan an chol deuh data nula pathum na hena chuan nangni pathum hi final interview tura thlan chu in ni a bidang pani tela document check tur nei lo du thlan tur dang talo chu nang chi hi thok thei tur chu ini Mahse I document en hian zirlai average ini ti alanga kan na thok tur hi chuan first division tala pass angai tlat atile tatlat mai nula pathum na po chu alim chung arei lo le in thlasung tak chuan nula pakhat na chu lo tang chuak vatin sir kan college a chuan ati thaber kan isin alo ti de a Mahse chu pa chuan nangkha ka berai reng lo che engthil po thling don se in pani hi chuan nol ini to hrim lo ti in nula pakhat na le pani na chu akoka antan chuan abedun thlak ko tang le interview ko le turin hun kanei to lova du thlan tur dang a to lo ti le in ama ngei po chu abedun mel khop mai za thelo tak meu chuan nula pakhat na chuan document kha fill file vekin kaloking chu ka sin engtin nge abun dei dan kha ka shalawani sir min tha thiam la khongai takin minute nga chi hun min pero athar hlak ka zuk print le ang ti in angena alung po achia amit tui chu anam chiama Mahse chu pa chuan rem atilo tlap nula pathum na hena chuan a document chu pe in I document hi kengla nakina HR iwa mudon nia ti shilin ani chuan engkim alo ro man pueng che ti in ashila chuti lai chuan nula pani na chuan sir ka document kha kaloking chiang alom dot ka soilo alo lati nula pakhat na po chuan ke point sir dot ka soi hau lovasin ka document kaloken lai khan a thlerin abung lo reng alo ti vebok interview to pa chuan nula te chu ai ena dot an sei chu aring bik lo na du awanga interview turin document bung emo folder ruk ngot chu aken arin amlo reng bok ane han to deuh halin nula pathum na chu amel zawa nula dang te chu en la in thu soi dan manga chuan in ring tok hle mai mo dot in sei lo ani chuan khongai in document te chu a omang han ti in angoi de wanga athra kan jong chu kang helai huna ngei hian tu man helai mun hi in chu san tur ani lo ati tam hi mai le nula pani te document bo makle nula pathum na result nei cheber document bo ve mi lo kha mak in lo ti in thil dik lo om li in lo ring vm tuntum chu video entir na nei thatak kan en ho mai ba ka detective role kan chat angai don ani mele interview to pa chu engmochan angoya angai to na aman wang no chuan nula pani na hena chuan khomo ibekha kalo cheklok te ang ati da thut mai nula pani na chu ameng phar on ona ka bek mo ingatal nge chekedu sar ati ba nok naka nula pakhat na po chuan angai na asiat lo mel tak zet mai chu pa chuan intana titur kani he na hi idu ani chuan ibek chu min chektir mai ro alo ti le chuan nula chuan arem ti ta hau lo ka pe thelo che sar alo ti ve tlat mai le chu pa la chuan engwangin mo engthil poi mo ngai ibeka chuan I thuru ka midang mu velo tur chi te a omem ni alo ti ve le tlat mai nula chuan a bek chektir chu a hre ngang na a ati lo ngam bik silo phurlo tak chuan a bek chu pa chu a peta a melen chuan a lo thon mel khop mai engwanga chuti taka a bek chu chek phal lo nge ani angle kan zo na chu a chana kan hurang view mai le interview to pa in nula pani na bek a check chuan paper bung aron phor tatlat mai le room taka nula pani na amel nu chuan nula pakhat na hena chuan hei hi I document bung le lam chu ani em ti in azota nula pakhat na chuan makti taka paper bung chu pa in aken chu en pa in a document bung le lam chu ala chuaka ani ngei thu chu soin interview to pa chu a document bung le lam chu a pe a anhan en mil chuan alo in mil chi mai le nula pakhat na document bun na chan chu kan chui chuak ta nula pakhat na chuan pani na hena chuan he na hi ka hmu lo nan ti in ka document chu ka hriat lo line ilo pot bunga mo engang mishing nge ini a ti in a chu chal nga rap mai athin chu arim ngang mai bok
interview tu pain nula pakhat na chu lo ngoi ri tura ati nu chuan nula pathum na hne na chuan a bek chu check adil vele ta ke ma mo sar ke de chu angai ve kherem ni ka bek chu I check thelo wang sar alo ti mol mol a o chu a khur na sa in a lau thon mel kher mai chu pa chuan ing wangin mo nang point thil diklo ite ve tho ti na ani mo tia alo zo chuan nula chu a phana sa khop mai nilo sar chu tiang ani lo Mahse ka bek ati le mek lai chuan interview to pa chuan ole a tha I thu ani Mahse he na hi idu ani chuan I bek chu ka check ve ngei anga yang I thu ni alo ti le mak mai si hoi shuk chung chuan nola chuan a bek chu a pe ve ta nge a interview to pa in nola pathum na bek an check le chuan ani po chu alo film bi khau lo mai le bek chunga chuan paper pakhat chu rem lova lo no chuar tup chu a phot chuk le ta chu vele nula pahni na chu aron savele ta phat mai nangma hi animo ka document lo la bo tu chu iwa han zak thailo em ve mole engtin nge heting hian ka chunga iti ngam zok ti in a haw ta shap mai Mahse nula pathum na chu alo zambi khau lo engtin bo min tong khum kha I zak mi lovamo ti in interview to pa hne na chuan sir atira chuan heting ril ru hi ka pu bi khau lo Mahse henu hi achema sa zo kani abula ding document chu po chu sakin apot bunga chu ka mu ve renga wang chuan a document chu kalak sak ve ta ani ati zunga nula pani na hne na chuan nangma ang chi in he na hi ka du ve tho chu wang chuan nang po in itiang chu engwangin nge ka ti lo pi kang ati khum ve ta sak mai le Mahse chu pa chuan ngun takin lo ngai khate le min thil diklo anti awangin iti ve ringot don ti na emni ti chuan alo sota tona chuan chu pa o a chuan thinrim na alang lo aza om khup to mai nula pathum na chuan nie sar diklo taka anti awanga na ka hmulo pha don ai chuan ka ti ve mayang alo ti ve mia heting hi kan rama po hian atam ve ta dik taka thil tia fer taka na zongten du saktu an nei lo awanga an na chan pul nge ngei thiam lo le thalo jok du saktu nei si telaka an chan fo wangin diklo taka thil ti ve mai du te chalai te zinga po an pung cho ve mek zel hi apoi tak zatani interview to pa chuan nola pathum na hne na chuan chutianga iti ve zel te chuan anni nen hian enge danglam na in nei bik chonang enge I that bik na ni ta ang alo ti le chuan nola pathum na chuan in sei thiam tumin aka chu alo ang zuwa Mahse chu pa chuan tonglo tura lo ti in kan company thok tur hian hetiang mi mani ham thana tur chap ngai to a bidang ta chiat na zong ngar chi hi ka du hau lo alo ti tamak mai nula pani na chu enin kan company thok tur hian he na hi lo peta cheila midang thata kan thok tu te it chicken andin hun chiat dan tur ingai tu char don ti alang rengani tin nula pani na chu amel kala nula chuan alu chu lo thing nok nokin ang maloka a chet dan chu ain chir le ni chuan alang chupa chu tong chun zom le in nula pathum na hne na chuan nangpo nangma hian thil chiang taka om hen ha hi peta cheila midang thil ti sole diklo chu khapa ti to lo tura shil ain I thurol pui ngei don ani ti chu a chiang ani a han ti le dap dapa tho han la halin chu wang chuan ka company thok tur chuan ka du lo ve chu mi tha in ni lo wangin tuna hian in bek la ula rang takin helai mun hi chu asan nga ro atiram tamak mai nula pan hi te tan chuan tu thlan tur le kongdang a om talo in enin an thendeu chaka an bek chula in thinrim tak chuan orum chu an chu santa a chamin hu chuan interview to pa chu han nui sakin apoi ka ti hle mai I chunga ka thil soi zonga khan ngai dam ka dile atite te a amela chuan ain thiam lo ve hle ni chuan alang nula chuan apoi lovania sar idin huna khan tingila khatiang khan kati ve tho karing alo ti vata chupa chuan ole tuna chuan I document te kha ennon tulin ka hreto lo in pathum khan final interview ma chan tura thlan in ni a bidang pani te kha ankal to dei boxia abang sun chu ini tamai si chubaka in college po athiam ber ini a chumiom zia chu he na tan hian lak ini ti na ani chu ti in anui ta varvara nola po chu alom ve hle mai kalom lu tuksar alo ti mol mong nu chuan interview to pa chuan tuna chuan HR motorin vakalla
thil tul dang zong chu alo ti sak vek don chinia ati len nu chuan lom thu hril mol chungin nula chu a chuak ta a ole thlir tu te le ngai thatu te ton chu matan chuan khati zong kha ni le hri phot mai se tuna halem chan kan enang diak kha atakin mishing nuna Tlinloh mai thei Mahse Diklo taka an chet na awanga a phu zok te chanvo in chu sak na hi chu atleng fo thin chu kan vain seitur kan nein karingani atur tu te po in lo omve mai thei Mahse ka seidu chu Diklo taka mi in kan chan pual min chu sakhian atira limin lomvio angin lang Mahse atopa ero an tlungai reng lo ti hi ani hei thu dik tak ani o keima ngai po hian atakin kalo mu ve to ani chuwang chuan mi Diklo te awanga rilrush omle riluna a hun mandu mi alo turani pathian in engki mashia kan chanvo abobi kha ulawang ti sharang o samsum thum pasaria khan kan mu kha thil thalo te tu te awangin intelung ngai du sula fellow takati te chu otheksu lobet angin a thokin an thoyanga nimshing angin an voi don si a lalpa churingla thil tha tiro herama hian omla din omna zero lalpa chunga chuan lombokro ti chuan ithinlung du zong te chu ape ang che yom dan tur chu lalpa chunga ngatla ama churingla ama na ti fekang thlir tu tale ngai thatu te in zawai chunga thinlung takin lom thu ka soile a april thla hi boizol lai ani dewa video po indungin kaloda sing hlei theilova min lo hrethiam shram turin kan lo ngen chewa pathian zara tun thlate handal se video seizok le munom zok te lo ti chole zel kan tum don ania in lo la subscribe lova ka video te ilo enfu ve hlawani chuan kongai takin min lo subscribe ve don nia in zawai chunga thinlung takin lom thu ka soye